Welcome to PC Hras channel. Thihna hlimkawr bai zet Khawlhring. Thli thovuk vuka Khawlhring lama tangin chum dum cha takaron let chho but buta ruwa mala tlafuwa fuwa bok. Khua chu ai mitlon ang mai na thimuk le a trek tlak zong chuan ko la phezuai zuai boka ruwa chu na samang khengin ron surding ngal char char. Ruwa sura han nu chuan rema chum han mo takin apate te in lampan chuan a pen lok loka karenta thim veka wangin a in chui deuh nok noka apate te kot zola thlen chuan engemaw tak lo nei na thawa ron mana a tirila khur der dera ni danga he tiangin a om ngai si lova ama po chuan maka in ti deuh kong khar bula thlen chuan kong ka chu in khar phui chi lo ti chu hret huaya kiklova han hon mai tumlai chuan zo te ron tlan chuak thuta a phu chiang kher mai kong ka chu han kik tlai khon nu le a chang tun om lo ai ring na han kik non le a chang tun la om chuang lo a re ngai na la re tlok tlok apate chu han awa chana re nga dong lo kong ka chu dim te na honga pen lut mai lovina toy deuh hruta bati tak ngel polo in chilova tu ma mulo wangin chaukalama pan pheya kol phe eng de zor kara chuan chhuat lai mihring lo le reng chu mu phut maya a phu chiang kher mai apate ani ti po hai hau lo a hlau em awangin a hmul thi ron ding sung sunga a khur zoi zoya a thina phudup dup bok engma ti na chang hrelovin engemaw chen chu dinga ai ngai tu har nu chuan rang takin atlan chuak nga la thenom hnai te chu puna reivak lo hnuah police ho pon non thleng ve nga la police ho chuan an ti turan ti ngal zung zunga a bek ding lama silai ka na oma a kut ve lama pil dewa a chal tle ma khem deuh ti mai lo chu liam dang hmu tur om lo a ruang bula chuan puak ruk pakhat a let nga ta in chunga chuan misual hnu ma om reng reng a om lova aba khan poimo thei o mang turan hulo mani in ti hlumanin ring deuh fura rema po chu muma saberani wangin an hmun puilama thu zo fia turin an hruai ve ta rema pate hi a hming chu sairu mani in nupui felle mel thatak lalrem ruati neya fa pani lalram dini le lalram moya te neya au pazok lalram dini hi phailama le khazirina oma anu le naw chuan in check up painan tloa hetien jin bohlan hian an pa ber chuan to suala tok ta sia an hria thun chuan engang takin an ril ru na angmo pusai ruma nupui le fa te chu chanchin an hril ngala an thina thong kher mai an jin bohlan khera chu tiang thila thleng chu piremi chuan a tur thiam lo hle a phone a point sum zo lo a phone hum lai chu thlawa a tlutur chu fa pa chuan a lo dom wata khuma mutira a chalte chu tui votina depa reivak lawa chuan ngai ron ole ta a zing kho lo wara zanlama tlai war ho pon tin dar to hloma rema po chu tlai wara wangina muta chuak le a amita sen ruma muha chol turin anin lama ho a khuma chuan ka thlak ang derin a let topa muthila hantuma amu hil thei der lo amitla zanlama thil thleng chu ron lang zut zuta thilom dan chu ngai tua chui kir neu newa engwangin nge apate khan arang theyang bera an inakal tura ron ti le pain ring tok ve tak thin kha phone an in biak lai kha namang an mel tlat angai belem ni zo aril ru chu kal thui kher maya ro surban khang hak lovin lo vakal ta se thil thlen dan a hreman turania apate chu thina kutvot lakata chanman hial mai thei ani lo poina ma ngei po chu thina kutvot chuan a tham tel ve mai thei jok chutia in ngai to lai chuan a hriat lo hlanin lo mu hil ta a khua chu thim thet thet to a khua chu dur hau si lovin thli chu thovuk vuka rema chu man mo takina pen lok loka engemaw tak lo na hian a thawa ron mana lo en thlareng tu omang hian a hria a hoile le zau zau thin ma se eng ma mu si lo kong kwa lai thleng chu a hnung lama tangin palian ve tak mai hian a hnung lama tangin a ngonga ron reka
tal chhuah han tuma a chak ema wangin a tal chuak zo lo thok harsa ti trana a thlanat la bor bora awaka han tuma a thei si lo a khomu chu vai ruaya engma she lo zui ta ni siam tei chuan rema chu soi nok noka rema chu lo har hlola a kor chu thlanina bol hu veka a khuma lo mureng ti hriat chuan amu mangmai ani ti hre chuaka angai to zui neu newa siam tei chuan imu manga engi hmu'a I tal vak vaka I tlana sa boxia ka kai tho top chelom tina zota rema chuan nui sak pa in I thian pa mum tul ringot mai kha kalo polom mole a han ti a siam tei chuan I van ngai om tak ka pate vuya hun to don ania lo tho wat ro e po karon ho zok ani hi a ti a mutle chu chak viu ma se in siama anau nen chuan an zui chuak nga la pusai ru mate hi mi om thei ve tak an ni wangin a vuina po min tam khop mai a vuina kalte ho zo na tam ber chu mi kutur nge ma ni in tilum an rin thu chun soi ve nak hloma pusai ru ma thi tangin kar khat na chi ani a rin dika chu thanglam varanda thutlenga chuan a thu on dia ya secret a hi wanga tlai ni tlatur chu thlir vel mai maya ni tlatur chuan kol kila chhumte chu chhun sen phuta lo sul thereng an ram chia boka pathian thil siam ro puizia le leilung moina te chu ngai to zui mai maya cliffy maron tho hewa a har song in a hria ma se ngai to namuk tak nei ang main a chingang siar loya kongka chun nong ki kara te chuan awa hon sak thuaya kongka zona chuan nu lavalai ve tak le rema chun lo dinga enge mongai to le ve nei run melan pu a an ril ru man mo mel tlat nu zok chuan purin dikate in ani em atia oni enge ni ta te in leng lu tura somna po ngak zo lo chuan pen lun rual nga la rema chuan rin dika mu lo kan du thu chu soile noa umarin in leng in enia lo pheiro rin dika chu ron phei nga la a in leng te chu han en mai chuan nu zok chu thom no hak le in cheidana chuan mi om thei tak chung kon ni ti chu ringa akutin faida na le samjial dana chuan nu in vong fel takani ring bok amit sen room le bui deu wang chuan zanamu tam lovin har satna le lungai na tok na sa ni tirin na nei tir nga la thut pa ke han phut det le thut thleng ba na hi dana chuan soidu nein a man mo to hle ni tiringa aba ngai to zui du ri lo chuan ama room lama kom chu thazok kin a hria a room lama chuan a hroi le ta zoka aruma chuan le khabu chi sang lo in tiang ura atam jok chu nu chuina lam chan chin ani a anu chuina po lo pui fo to thin reng ani arum tukver chu honga tukver bula chuan a in leng te ma chonin a thua nu jok chuan ke hi lalrem ruati ka ni a ani hi remani hi kan local chan chu ka pasal thina chungchanga ania ron pan wat tur che kan ni line police lam kan lo ngai chang rei dewa apoi khop mai anu ka ul dewa wang chuan athu soi top lam chu ba deu nuaya rin dika chuan thilom dan chiang de win han soi ula pui theina cheu ka ne ni chuan thei to pan chuat lang don nia alo ti a chuta pirwati chuan a jin bo hlana thil thlenga ni thu te mitam tak le police te point mani in ti hlumanin rin thu te chu soi zunga athu soi top lama chuan rema hi amu ma satu ni a ani hian thil thlen dan chu chiang zokin hril theng che atita arema po chuan a thil hriat zong te chu soi zunga a soi zo chuan pirwati chuan a thi dan chiang takamin chui chhuah sak thei chuan kan lom ngotang ati a remana soi chung zong chuan rin dika chuan Ngaihnawm ti mel takin a lo ngai thla a angai dana chuan rema thil soi chu tluang ma rema hna chuan ina chuan thil dang hui nem thil hote angai po kha kim takin han soi te a han ti a ka muom ko van shelo ve ngoilok secret bung ka pai tak gold flag ti injek chu la chir thei nge ka phone mang turin phone chu ka thlau pala thu thleng sei hnuai dewa secret bung lo om chu bolho tin ka the chuak tak ka pate khan me zungai lo renga khati hun lai khan me jun om po ka shelo atia rindika chu lo bung ngawa tukver lam chu hoisan ta daya remate nu fa chu soi mai tur shelo vinan lo thungoi renga
chu ti lai chuan te chuan thingpui ron chawi lut ta thingpui ten in zo chuan rindika chuan tuna ri chuan min lo wa hon san ri phot ula zanin lama ka lo ngai tuanga naktuk zinga inin lama ka rong kal don nia ati ta a remate nu fainan trin san nu chuan chanchin buluyan da khom chu han bi thuaka pusai ru mathi hun lai vel hian azin bo wangin thil thlenga hre chiang lem lo ani chanchin bu pakhat July ni somni pathum chuaka chuan ti hian alo in ziaka pusai ru ma mison veng chu ni somni pakhat July sang ni pariat jandariat vel khan an mani na thia muni a alua silai ka na nu ma oma abak liam dang ro om lo police ten thilom dan an chui mek ka mitam tak chuan mani in ti hlumanin ring deuh ber ti in arin dika chu ner saka media hovin thil chiang lem lo mi ngai dan mai an bil tel thin chu tha ti lem lova police ho ngai dan ala peng theina ringa tual thana ni ta se misual chu zalen tirma maina shebok chulam chungai tu thui du lem lovin rema thu soite chungai toina chingwang ta zoka atuk jing chuan exar lak pa in pusai ruma te in lam chu pana pirua te chuan pangpar tu lo pe a rindika mu chuan in chung lama hruai luta tikhan lo thulok la ni zana rema lo ria ka kan kai tholok ange ati a anom puinu chuan thingpui ron pe a thingpui no dom pa chuan banga thalak in tar chu mela chuti lai chuan pirua ti chu rong kala rindika chuan engma soitumina ka ang zo mana engma soilovin angoi le ta zoka thingpui an in zo nu chuan rema po chu ron tho thlave a pusai ruma ruangan hmu na lai vel te chun en hloma chuta rindika chuan album min en tir thengem le ati tadai maya arin lo lam dai soi wang chuan pirua ti chu ham hai lek leka ruma tang chuan album chang reng tak chu wala a rindika chuan en uluk wak lo chuan a keu thuaka thalak pakhat pusai ruma thingpui in lai thalak chu en chik dewa a khup ta daya pirua ti chuan angai na hre thiam lo tak chuan a lo thlir ve mai maya rindika chuan ngai dan siam fel thei tai na in hria a kong khar lam panin kot lai a chuan a vading wanga an thenom hnai vai deuh te in chu thlir kuala compound chu zo deuh wangin an thenom te nen anin nai lutuk lova anin chung rangwa ni hlom boka wangin khamizan ro surna sal tuk box sia kha chuan silai puak thom pon hriat thering lo a chetla vel chu pirwati te chuan ngoi rengin an lo thliring ngota rindika chuan midang an om ve ti hrelo emoti mai turani engemaw chen angoi nu chuan rindika chuan in lama chin fel ka lo tumanga dar khata kan ina menon mudon nia engemaw han hril tur cheu ka nei ka ring e taka a hma dai khan lo zo to tur che nia in pa kha enge tho thin a han ti a pirwati chuan keima hi lom lo soina chang ka hrelo pe ka lom mole first class contractor ania ti na changa ani le choi tui phot u ina thlen chuan te chuan ei rong bol chu lo pe fel diam to a umarin tukin chui lo wo ho har ve nulai thlir khomwang pe ka ni mo ti in te chuan a lo fiam luta rindika chuan I pasal tur ka zong kol mole ti na han fiam let ve a tuk thuana nei kham chuan an room lama pana tuk ver bul chera thut pa chuan a thil mu le hria ta chu ngai to le ta thutluk na siam fel theina in hria banga sana in tar chu ena alo tlai fu to a pirwati te po chun lo thleng thuaina ring a hrit lok ang chuan dar khat pel dewa chuan pirwati le rema te po chun non thlenga te hne na ama room lama tir chho mai tura hril sa wang chuan te chuan a room akal mai turin alo hrila an thut fel nu chuan pirwati chuan traffic jam ka ron tan rei deuh wangin ka ron tlai deuh lom mole a han ti a rindika chuan thudanga chhang talo chuan I pasal khama nia in that ni lovin thani a ti tatol mai an rin lok sa ma ni se chu ti rindika nan soitol chu a thong ve deuh aniang pirwati chu alunga chelek leka oloi deuh lek lek hian thilom zia chiang zokim nan hrilte remanen po hian kan lo rin dan sa deuh tho chu ni a ati a rema po chu lo bungau ngawa chuta rindika chuan thani ti chau kala hril theiri cheu bulka tan don chawa hun kala mamori dewang hetia kanin lama ka ko cheu hi in re thiam lo mai thaya
ka han hril tlang lo long cheu en thlak in nin ka hria tukina inin kota ka din laya bike dum lo tlan khain mu ve chi lo mai theya khatia ka din chung khan voi ni lai ron tlan mana tlan pa khan kot lama ron thlek zia bok traffic pom lo na chu po jing kara le ngal full face a khum pe kha a mel thup na na ti ni rin om karon kalam po in pia dewa ding karon mu a alo ding satlia ve maya nga in kalo en chiang vak lem lo wa voi ni lai tlan pa ron thlek ta ka chuan nangma ni thli thlai ba ka ni ka ring talo ni chuwang chu nia helama local tura ka ti cheu phim khur tlu ko omin ka shelowa min re thiam aniang chu a han ti a chutia soita ka chuan kanin bora khian ka mule zeu thinin ka hria chutia ngai to na chang ka lo she reng lova ompo ti nuam don lo top mai alo ti ve a rin di ka chuan engma shelo angin lo om ula karin thu ve thawania alo ni kher lo thei bok police lam chu hril lo phot ula kalo ngai ven ma sa phot ange ati a piruati chuan theito minan chu sakla imamoni phot chuan sumlam chu har satna om lo ania ati a an ho santa a Klaidar lirik trep chuan rin dika chu mison veng lam panin second hand bike a lei chuan a in khal chhuah ka piruati te in thlen ma vel chuan bike dum helmet full face khum chu mu tum ru hle a zonin zong yel ma se bu pol kar hriau zon ang chawani angai to na lerin thu chu ataka chang turin akal thui tir tukina shemhan lek a be se ang thila mu tak lowa chuan kong sira do te a chuan secret le kuwa leina leng lu ta engeng mo zo tinan ti khomuanga aduang chana ero mulo a thil chui lai chu har sa don riau in a hria a nu lo chui to danga chuan nu man nu chia te om thina nu chui po ti ol sam thin ma se tun tumero chu thil thena hmun atangin han chui zui tu nu ma reng om lo in chunga to mia boxi a mania zon chopangai jok tlata nu chui po ti sot hlei thei lova a be sei berla engte roi an pui mel ta si lova ngai to na tharam hana ngai mel tlat chutia in ngai to lai chona pia kong kol lai a chona ribura dora tangin man mo takin atlan chuaka kar chak farana ron tlan le bike pakhatanin su lo ni a bike chu chene ang reng hle a khal tu chu ka po chhon lovina boral nga la a han en chian chuan jinglama bike mu ngei khani ti hre chiang hle a khal tu berbiak tlaka om tak si lawa chuan a bike number chu a lekha butea chuan a ziak ka ya midang anon pun khom ta ka chuan be sei tur dang omina shelova in lama hozai rel ta zoka atuk ni leng in rin dika chu leng chuaka ataksa chu chaw deuh ma se aril ru ero har tlat thung mi pani enjui ta chu ngai tu le ta police officer pakhat lo lang ve chuan angai tu na ti boi tlat nu chuina tu ma rin ngot lo tur ti chu ril ruwa chiang viau ma se ani ang officer zinga po na thok tha ko shan le khotlang ta na mi tangkai chu ni theido ni muni le ani chu anda thale phota mi pakhata la om contractor ve tho pusai ru manen po in kom zeu thin hanrin helna tur om shan lo ani a ma sen ni pani bak chu han enjui tla ka mu chuang lova a khan beran niang loisi hemi te pani han thlur bing na chan chu a mani lama bike number la kha police officer pa minga in register ani a contractor pa ve thung chu tun haya na mu thawak lova an choi khom na a pusai ru manen na chungchanga wangan in ti boi wangani hemi tum hian midang lo in rol watin boru kan ti dai shama chumikal zele nalama nokti ina da thata ni thengem han ngai tu mai chuan hote lang le rin hel tur shim dap te po anga in ti ve thina ma se mei si tempo in mei puilian taka siam thei ti chu hre chiang tlat misual te van nei na po in top china nei ve thin ti chu ama tluka hre chiang tun Tim Beek lowang contractor pa chu enjui ma saturin aril ru siam phota chuti rualin officer pa po da bana tum haulo a thei to pathli thlai chu tumani thingpui dor pakhata rin dika chu lo thu a ama ma chhon chia chuan mi pahni non thu ve a pakhat jok chu contractor pulian shrimani a pakhat le jok chu avoi khat mu na ni thung pulian shrima chuan tun china min zui to sung che in rol na ka nei lo I huni khoral thon mai ani lo chuan
i chunga eng po thleng se i chho chhuah ni ang ati a chu zong chu soya arin dika chuan a chhang lo thu dang soi lovin an chhuah san le nga la rin dika chuan an en liam mai na ring lova chet dan thlak angai don ani an chet ma a chet khalangai ama ringot chuan ma son chak lo in ti a ama biak kha chuan pa fel takani mela tuna tongkam kha chu hmun ri manam hialin a hria arukin mi pat mei chet na lama chak wak lo ti mi ti ti tangin a hret to a chu chak lo na tak chu man tang kai tum ta zo kani a phone a phora a type miela chana don rual chuan a thova dor pui veng lama in khal pheya in pakhat chu panding nal nala kongkhar chu ki kar kara ma pui chuan kongka chu ron hong thuaya iwalo thleng ma ve atia a thloina lom ka ron thlo a han ti fiama eng thua momin biaki dua ma pui chuan lo tia contractor pakhat buan chak wak lo in pon ti ri tum don ani i theyang tero a han tia rina i uang ani lo mo chu tiang ber kher rin dika chu a thu tak ti mela chuan a hai ho lo chu ta rin dika chuan nang lo chu he na min tho sak thei ka mulo min ti sak sha mangai ni atia ti dan tur lo ro man sa chu hril zunga ma pui chuan a ma point ka lo pui to thin che a na dang chu ni se thu san ka mei chiat na man ber kher chu ka hu phur em ani ka chunga thil thalo tak po thleng thei sin atia rin dika chuan lau thong su engkim ka ruwa man to a eng thil mai chunga thleng lowang min ring tok la ka du ni atia a topa chuan ma pui chuan rem ti thei ta shama ani na taka chuan a hre tuk rin dika hearing to ka ama wang chawa nungdamala omani ti chu hre chiang le a chu wanga rem ti chau chu ni ama mo ve hun tlan chia san chu Tim Beek lo birthday lomna party chu abo ruak po sang thato le a music po lamare man ti nge ni atang tha at khop mai om ho reng chu mi ho sa ho khovel chen tum tam tak mani ko puitel karin omna tla cham fen ni ani na taka chuan birthday nei tu pa ber po chu birthday lom rual ani to lo Christmas roi then hem to lu tuk khovel chen tu ma hlim hlop bol an ni ma zo ka birthday ti vel chu a hming mai ani pulian shima po bo ruak ngam tok chawina lu chu kai ve hle to a hetianga hian a apola tangina rui chengai ho lova nulati toinal deuh le a phala kom tura lo mel kar zok thin mei chethan khatla tle man han lem deuh chuan poisa kan nei lo ve mai thin bok nen arin dika chuan a bike chu party na tanga mu phak lawa chuan a ti dinga a hlat lem lo wangin ke chuan a pan ta zoka godzol thing hoi vela te chuan then khatan lo in kei mola an rui to hlom boka midang chun ngai to lem lo kongka bul thleng churin dika chuan ma pui chu hruaya pulian hrimana mu tel ve chuan an tum angin thilakal thei don lo wangin ma pui chu ama ina lu tira pona chuan chanchin ngai changin lo oma ma pui nin chunga lu chu in chunga lo zau bok nen dim like chawn lo ti ena wang chuan amita vai lek ka a thenan lo lama then khatin zun lo in mek bok ma pui chu zam ve hle a in thunun thei shama kil khata thut thleng ol chu pana bop khokhera thut pa chuan za zela mobile phone chu signal mela ma pui local chu pulian hrim chuan lo thli renga a thei ang nei chu tumani ma pui hi nulian nilem lo ma se mela tha among bor chingla chuan a pian a tinal hle a vun ngo chuan a ti duom hle boka korfol sen a khup thleng lek a hak chuan a ti i tom zuala chu pulian hrim chuan lo mu mai hau lo chil thitla lek in a lo thlir dau ma pui po chuan a chevel chu thliru ve reng thova chetlak wat chu tha ti a thil ti tu chu zo wat se ti ni hunrem chang chu mel pa renga alampana pulian hrim rongkal chu murenga ma se lo mel du lem lova chetlak ngai lova ron pan chu lom ril ru hle ani na taka chuan a huphur lu tuk tho abula thlen chuan pulian hrim chuan iwa mal ve lo thut vei phalang tiro atia lo thuro phal lo tur thu om hlei nem ka thian nui min som ve rong kal ve mai mi ngai sak zui le si lova ka ho takani atia atong sualang ti chu hlau nu no hle
pulian rima chuan ti fuin ti hle maya zu in rui tira chumi hnuwa thei anga song bol chu tum ru hle a ilem ve duem ti le thorwala glass no paniron la a in ve zeu hi chu poi hlei nem ana zong hian in loila an ti chhun zom zata ma pui chuan thutthleng sira pangpar pota chuan a pai ru zau zawa a hriang ti chu hlau hle a zuri manam mi lo ti hriat a hlo wang chuan khu deuh khar pa chuan a kor oma chuan a in ti buak luya music tang at po chu ri lam chuan a ron thlak to a an lam chau deuh to nge ni lam chun ngai sak to vak lo a kop te teinan bo le zeu thin pulian rima po chuan ma pui chu thut nai sot to hle a helai zong a bo ro ka lumina wa pe mai mundanga kan dom dun jok donim ni a han ti a ma pui chuan nia poipo ka tilem lo a bo ro ka zo lo deuh tlat a lo ti ve a an kal ma chuan ma pui chu bathroom a lut lokka mundang an kal tur thu tek sin rin dika chu hrila ponan lo chuak chu rin dika chuan a lo thli renga karnal fashana chuan an luta an tlan chuak tanga la rin dika chuan zui ngal mai atuma a bai komna lam pan tur chu zurui pakhat kalpo kalngil thalei theilo chuan a ron su a kalsan mai han tum chu zurui pa chuan a lo rem ti hau lo adu ai na khomuang ti chu hlau hle mai ngai damadila kalmai atum chu zurui pa chuan a kor omaron tham pa chuan minwa za lo ve ti le ne karuala rin dika chu thlezeu manna chungin alu chu hai ve chala chuta zurui pa chuan du tok tamai lo chuan a thato panek tum chuan a ban chu vai pheile a rin dika chuan rang fashanin a lo bum le a nek thel in thunun le theisi lo chu le a chuan a bokwak ti a thin rim chu zual ngei mai rin dika chuan in thiar filim san vat lo chuan midang lo kalin boina lian zo ka chuak thei ti hria a khin le chu hre hle ma se chin fel vat chu tum ta zo ka zurui pa chuan ha chang thial bop chung chuan a ron pan le a aron nek le chu rin dika chuan lo bum zo pa chuan a khaberu kola tak chuan a thei to pana chuan a lo nek saka alu hai chu pai chona a in siam rem le tur chu rin dika chuan zuang vir zok pa in alua chuan a pet sak le a zurui pa chu hlom tola thole tur om to lo khoi zui tla ka om tak lova chuan rin dika chuan a bike lam chu pana a phone a ena text pakhat delim hotel ti chu lo oma a bike chu tinungin chaklu tuk chuan a lim chuak tanga la hotel reception a lo thu vai pa chu pulian rima chuan a beru sara poisa pe a room number 205 lam chun pan tanga la kongka chun nong ki khar kara room service pakhat chuan whisky khat glass pahnih le ar sakan roran choilu ta pulian rima chu thil phal to bok nen room service pa chu cheng za pe a alom anganiang a khivar var pulian rima chuan whisky chu thlinga la a phur to deuh nge ni atla ngal popa ma pui mal tlem lo lang var hai chu ena in sum harati to ngang mai a vir pilang ti hlau deuh si a bula thut pa chuan fo an tuma ma pui chu lo thleson zewa no fashion amel pa chuan kan thlit sak leng che o ala ma lom zanin zan khwa hun kan ne lom mole a han ti a pulian rima chu phur ngang mai a no ruak chu pe wata a du ai chuan a in tamma ma to zok ma pui ti lo ma du wang chuan a in le thina midang alo kop thin te nen chuan dang lama ti dewa midang bula che tangin a che buan ngam tlat lo ma se angai to na fi ma mang thei to meu lova a thluak chu nu de but to hotel ko ta chuan rin dika bike chu ron dinga a bike atanga chukin reception lam chu pan ding nga la vai pa ne na chuan khoi ru mangin oma zota vai pa chuan a hril thamai du hau lo maya rin dika chuan zani phora a hril vele mai boka room number 204 a oma du thu hril nga la pulian rima chu rui to hle a thungil hei thei to meu lo zung turin bathroom a kala chu ma pui chuan rem changa mangin a beka voice record na tura da chu ona pulian rima ron le chuan a taksa thun thei to vak lo wang chuan dokan chu su thlulek leka ma pui bula chuan a ron thule a ma pui chuan an nek deuh sala ami patna chu chuak na sa to khop mai ko han tuma ma pui chu chuata romol tla char chuan alo kun da ya pulian rima chelai vel chu ma pui ni po zalek lek mai zu chu chan ve lai la oma ma pui chuan
zo photila omze nei de omel ral pa chuan an ti a pulian hrima chuan a tlak mol mola arui thato ngang maya chu mapui tumani boka chetla khun ni in a hria a cha thlak mai na hriat du chu hriat man nge yangai si mapui chuan zu chu in ve ni om takin a oma a pai ru char char ti le arui der ti chu pulian hrima chuan arui to lu tuka wangin a hre thiam phato lo chuta mapui chuan mi soi ka lo hriat danin tual tha na in ham noi nai nen tia tak tak ami ati ta phong maya pulian hrima chuan teulo mai in nam noi na ka nei lo hrim hrim rin dika in tie moni min ring hel ve khang langa a phu tok chu kala pe khopang ati ta pia pa a tonga kal thatan khop mai ma pui chuan man mo ngai ti hria an soile mai ture ro van tlat ni chuan pusai ru ma thihna hian hriati nei reng em pulian hrima chu meng zau ko ka ading deuh thuta ma pui chu lo ip deuh choya an thin rim deuh dona a zot tu chu ma pui ni tlat ati sachak na ti pui tling tura mo wang chuan in sum le a odam deuh chuan nei lem lo mi pakhat ne nanin mu zeu zewa police pakhat ati chia chu silai ron puak thuaya a le to pa biak zui tur om to lo ma pui chu tre tura rin dika chu ruma tang chuan atlan chuak ngal wata kong khar lo in kalawang chuan atlo hong thuaya tukvera chuan adak ngala kar dum tlan chuak chia chu mu a an zui ngal chu du viau ma se ma pui thlabar lu tuk chu thlamon thazok in a hria a thil chui lai nen inzom na neyarin a wangin police ho in anon nan chin ma a chu hotel chhuah san chu thazok in a hria man mo takin hotel chun chhuah san tanga la police ho anon thlen chuan thilom dan vel chu hotel alo om ho chun zota silai puak thom le mei chetre thom an hriat thut khan an chi aina satlu tukloma wangin tu ma in rin dikate khan lo ngai sak lem lova an soiwak tur pon shelhom lo police ho chuan ti fel ngai ten ti fel nu chuan receptionist pa chu thu zo fia turin an hruai tel ve ta a atuk zinga chuan rin dika chuan thil thlen dan chu ngai tu le ta pulian hrima chu engwanga ka nge niang melma nem niang le nilo du ni se ma point thana huna tam lutuk engkim hirwa man fel sa vekani police pakhata ti khatunge niang le enge soizela tumle thani lo se hriat du chu hriat thei nge ring secret atana mai mi ching chungin an hi wanga thileng mo hriat chhuah thuta nei pulian hrima khani khan tukvera tanga kani a akap tu kha inthir fi hlima motora zu chuang man turin huna omlo motor kha chu ril rulak pe na na ro man sa mai ni tukvera da a motor thlana thirlai khan misual chu kha building a khan om ve reng ani engtin nge lo ngai tu thlen lo le aril ruin zo na in zot mola athil chui lai hi lo en thlareng tun omani an ma khal tlat zel tlan khal ve thung an ngai don ani ti dan tura ngai tu newa pirwati te na chuan akal ngala pirwati hne na chuan police station akala khei suwa withdraw turin ati a pirwati chuan a hrethiam chia lo rindika chuan a thil chui lai dal thei thu le an chui chuah tak takarin lo thu hrila chanchin bulama ero an chui chuah trep to thu chuah turin ati thung pirwati hne na chuan ipasal khan lekha poimo emo thil da thatna nem a han ti a rindika chuan pusai ru makha pa invong fel takani wangin thileng mo tangkai thei tura da thata ring tlatani pirwati chuan a lekha chian na ru ma son thil poimo te chu da ber thin tiro yen chen du chuan ati a eng thil te vakeron mulem lova a chu don chuan laptop pakhat lo om chuan a mitala tatlat mai pirwati hne na chuan hei hi ama laptop em ni in khoi pui nga em ati a pirwati chuan oni e khoi pui lem lo password da a on pok an hong theilo ti khan kan da top ri mai ani ti in a changa rin dika chuan hon chu chak tatlat enge mutaka omaring ani enge password chu ni ta ang pirwati nen chuan an han ti chin thina an ti fu hlei theilo po do chu honga lekhalo om nok nuai chu ha ya pakhat chu han en chianga ak thata daya pirwati chuan abc le number injek mai chu atangkai na hre thiam phalo kher mai rindika chuan laptop chu kol loka dila inlama en fia chu thazok in a hria a ho santa ni
officer puram lian a chuan pusai ruma case an withdraw ti hriat chuan a khisaka fin fian a om thei zong zong chu da bo to in a in hria a rindika poina chui chuak to in a ring lo rindika chuan paper a thilin ziak chu en chianga angai na she mai lo number nge wat chu password a manang le a bori khop mai pirwati ne nan ri saute chun me bel kuala ala dik thei chuang lo a beidong lek lek to a pen mor se pa chuan han en chiang le a e chung zona thai thlak zeu chu mu a mela chuan be seina thara ron lang alphabet danga po chuan alo om le zeu zewa abc chu number a pe dieta pusai ruma pian kum mars niriat sang kha jakwa somruk pathum chu alphabet chuan a han rema hc aifc ti chu lo chuak be sei tak chuan honan tuma alo dik chia mai aril ru tak chuan a pian kum pa ngai da lova chuti khera da chu nuye za lek leka chuti rualin thilpoi mo tak omin midangin an hriat ve mai theilo na na mangani ring thung achunga chuan thil danglam te wa khan mu mai tur lo om shan lo an in kwal thuaka thalak chi sang le la tlem te lo oma video file a chuan film bol lo tak te po lo da nuala pa fel ve taksi a en du zong chu a tiril ru neuwa folder a haite chu han so nu chuan folder pakhat chu hong le a chunga chuan file lo in tlar thladul a en thladiat diata makpo ti kher mai pusai ruma thi dan chu rin zon thiam maya ma se pulian hriman tha chhane ro hril fia zo lo ama puram lian ka nge tanga hria tanga ni police phone directory chu kewa puram lian number chu har salo takina munga la a benga la zana ama chawa mudu thu hrila puram lian chona man lo thuina lo changa rindikan tui ku khela soirik tak zewa chuan in mu chu rem ti ve ta rama zandaria ta new capital complex in muturin thun ti tluta ni puram lian chuan rindikan thil hriat te ponzar ma tha velo lo chu tuma pistol le chemte chu paya thisen ti lumnan ram chu tlak papa kar cha bilai na chuak ta nga la dar sari le chan ve chuan rindika chu lo om wang to secret zu in puram lian lo thlen hun chu lo nga ka asana chu an ena daria ta lo retrep to motor light enga mu puram lian ani chu ring ngal maya a pia dewa chuan a ron dinga chu kar chu pulian hrimat hi zana mu khani ti hrengal mai puram lian a chuan rindika lam chu ron pana fit som velin an lain hlatang tia chuan a ding ta gold flag chu phorin an tran te rindika chuan pusai ruma thi zana reman gold flag bunga mu soi kha hre chuak zok mai puram lian a chuan enge min hu du chan ka chungchang in chen ngei hriat an tingal tong maya rindika chuan ka hretam lo khop mai nangman min thil zok ang chu ka ti a han ti puram lian a thin chu saphata aming thip kher mai al don tamai moti turani chuta puram lian a vek chuan i hriat om chi hril tur che ka nei lo i huang lo in or thui ma to ni ani lo chuan i le in chi rang se chil ti chuan a ti rindika chuan ngai poimo vak du lo chuan ni kum top lama tui ku khel hovin beng kan rokna khan pusai ru mane nain pui dan te sila in pek dan zong te ka hrevek to engwanga pusai ru mathat ngei ni ero ka hrelo atia chuta puram lian a chuan i hriat lo tur hretam ma to ni ti le pistol me po chu rual tamaya rindika chu let ngal topa a thisen chu chuak ngal puat puram lian a chuan a kwai thu amit taka en pa chuan i thi ma hian i hriat du chu ka hril molang che sai ruma mi der de ble doi je putuk ka tha chan chu mo beng rokna kan poisa chan ve mangam lovin miron pe police ne na engkim hril mai turin miron thlemani chu ani turang ani to wang le kan chunga thil thleng tur chu thlen don tho wangin karem tilova a soizui talem big lo bazar ka kaltumin kanin muhlola angai bel nge ni a mela dik chi lova thingpui kan in du na azun loklan chuan a beka le khalo lang chu ka en chak tlata kalo en saka chu le kha chuan kan che dan zong chu lo ziak veka kalo da fel man chia chumin manin ka ria engma ero soilo khap maila ka minzo tak donin ka shelova ama da that mai kha tha joking ka hria ni ale kha kan tiral veka nang hi ning tin nge minon chui chhuah theini
a han ti a rin dika chuan tong har sa ti tak chung chuan ani le pulian hima ve thung kha a ti le a puram lian chuan ten hmel tak chuan a chila chhaka kha mi hurpa khamo engma hriata nei ka hrelo yum zui reng ti ka hria a ken thlave reng cheulom hotel ai nula chhor hne na khan ati sachak na insum zo lovin sairu ma chu mi pakhat ne na mu thin thu soya police pakhat ati khan keima ni ti ka hre thiam nga la a soirik chuan nang hian min chui zui ngal don ti ka hria ni chu wang chuan aka ka hup sakta ni kha nang po hi tha ngal che tum ka ni a kheisan hu do le ta ka kha chuan ka ngai lo tha dewani le lama min lo chui zui reng tho si a tuna hian nang poi ni zui ve ngal don ani ati a chu ta silai chu puak le chhuah ya puram lian chu hlom ngal tola aka tangin thi chuak ngal bor bora biak zui tur om talo police SI pakhat chuan rin dika chu dom pa chuan dari le chan vei ti sia kanon tlai tre pani hi in thiam lo deuh chuan ati a rin dika chuan tong har sa ti tak chung chuan a hun takain lo thleng ani ka hriat du chu ka hrekim mane ti pa chuan recorder alo a ruk chu pe a ni khoshelo chuan a om zui ta nga la rin dika chu chiang lo ruai na hara aming phe ruaya korwar ve kha lukhum war khum chu abula lo dinga amumange moti mana ma se nar chuan alo harta e ati chu hria a te te mi tu shu zau zau chu mela chauti hriat tak chuan te te ngati ngei tra a ati a te te chuan ilo har chuak don to loi mokati a nang le zeli min kalsan te chuan ingtin nge kalo om ve ta kang ti in alung chia chu in sum zo lova ami tu shu zau zawa ma pui le SI pa chuan tong mai tur she lovin an lo thli reng chuta SI pa chuan othen khar pa chuan rindik ichunga lom thu soi sen lo kan ba ni kan chui chhuah lei theilo thudik min hailan saka silai mu kha ni lunga khoi lo chia chia iwan nei hle ni chuti ni lo se chu chan tlak yom lowang idam le watang inen kol thala a han ti a thlathum nuwa chuan rin dika podam thale hle to a pirwati chuan choya soma arema po som telve a rin dika chuan ma pui chu a thil chui hre ve tu le pui tu berani a mania kal ai chuan som ve thaina hria a ma puin pui talo se a chui chu point ring chi lo zoka a chunga lom thu soya ba in choye som lo tum sa shim shima mania kal ai chuan ti in kal ve tur chuan a soma pirwati hne na po ma pui roi tur thu chu hril nga la ma pui phone chu ron zai rat rata anen chuan rin dika call lo ni a hello ma pui I man to em avala ma ve nia bazar kal koilok ka dua min kal puila I manang tero man tho ve ke po kal ka ngai thova ni chuan tu na karon so mang cheo ole bye bike thom chuan ma pui te in zone a thlen chuan a re makka a hon chu ri tuara ma puin kongka hon chuan rin dika chu lo om wang to I man chuan ngangkal mai don mi kalulu to lo mayang ati a ma pui chu zei fashion in bike ka chuan a pakaya bazar lampan chuan an tlan liam nga la an du zong ten le nu chuan pirwati te in lam chun pan dun ta a pirwati chuan kan pa thi dan thodik min hai chhuah saka ichunga kan lom tak zet ani sei hre lem lo chuan engtin nge mi zong zong in ma ni in thatanin rin la ya thani ti hriat thei mai le ati a rin dika chuan a o thian khara a zo ta ka chuan ti hian a soita a ni e alan dan mai kha chuan ma ni in thatani mel viawa a bek ding lama silai ka na omte a kut veilam pilte a chal klem khem deuh le pistol bak mu tur om lo ti min hril kha a chal le kutte kha chu atluk na khemani rin thei maya khami china kha chuan ma ni in thatani rin lo na tur ka hrebik lo zingai nong kala remakai tho turai kal khan banga thalak in tar khi kalo en mai maya birthday cake in barani karing pirwati chu lo in rol wata a birthday nia alo ti zawa rin dika chuan a soi zom le a akut veilama barche khi veikhora ka chantira a bek dinglama ka na om nen ka me bela veikhora ni si chuan nga tinge bek dinglama inka thilom thei ve tho chu ni ma se mani nun na lutak chat tur meu chuan a man thiam lam kuta mang nge yang
remai kai tho zo I lo chuk khan ve khora ni le ni lo han zo che ka tuma ka zo du ta lo che a album en ka dil jok che ni kha enge mo tak mu ka in ringa ka du ka mu lo chuan zo le tho che chu ka ril ru ka keu zung zunga makpoi ti dewing ka hria ka be se yang nge in thingpuan in ho lai thalak ka mu a ke en chen nuwa ka khup ta dai nge ni kha akut veilama no von ka mu khan zo boi chengai lovin vei khorani ti ka pom hal thlapa manin thatani ka ring thei talawani maning kap chu ni se lua silai chuk tuanga ambeka silai zen phuna om nge yang arwang en dik tu te ka zota an mu lo thumin sila chuta chuan thani ti ka thinlunga kanem nget chiang ta ni atita a atop ta